May chano pang pakatsuan halzi thalin an tuala chuan a kenga may che pakathian en tharengin no pangchu a roka azai tuta in chunga lu tinanu chu azai vele a pa ber chu ron kalin alo vit le a an chung kwa chuan a thatta vek ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khong ani lo subscribe ve don nia social media link hi description lama ka da bokke like comment share lama in zoom lo sham ang u may che pasal nei hlim hlol ramia ichu police station a kalin a pasal bo thu chu report atuma police lalpo ni lo suamia chuan thuhri tura hrilin an pu ber chuan a ron muwa ramia ichu a room lama lu tur chuan hrilin eng har sat na nge ito ti in SCP Vijay chuan a zota a ming le a pasal bo thu chu hrilin a pasal karthik chu ni kalta khana bo thu aron reporta a pasal chu khol tumma se a khol tlang theilo thu hrilin a phone chu a in switch off flat thu a hrila a pasal thalak chu entir ve in SCP Vijay Prakash suan uluk takin alo thira i pasal nen inin tondan min hril rotia ngenin ramia ichuan karthik nen anin tondan chu chipchiar taka hrila tumta ani Karthik hian company pakhata na thok ve trinin tu khat chu atlai viau maya a tho puite chu an pu office a lo om vekin Karthik po chu alut ve a an pu chu an ba na tum thu lo hrilin le kha chu a pe ya Karthik chu beidong le in a chuaka an pu chu an i le khadon kha en chiang la i thian te hriata chero tiaron hrilin a honga bana le kha ni lovin na thok thaber ani na le kha azin theina tura lo ni ya a thian te po chu hlim ve le in Karthik ki mitai ma na lana em ang chi kha ani ve bok Karthik chu ana tho puite ne na goa lama ganjin huna ka treat vekang cheutia hrilin na thok thaber lo mana don chu pumbil mai atumbik lova police station lama zwal ko ramia ipo kha Karthik te office a chon na thok ve in nikhat chu acha suala karnen in taing karnei dupa chu athin rim view maya Karthik chuan mu in a thlawang a hausak nga la karnei dupa chu hau repin itlan lo na tur lama iron tlan ani hi hei enta che one way ani hiti in a hrila ramia ichu ron chanin anin ngai na nga la ramia ipon Karthik chu du ve nga lin anin kara chuan red a om trana Karthik hian nula independent pasal nei po tum to lo hausarufu ang ho hi akop hre bik lo ani ramia ichu ana thianu bula Karthik ne nanin biak thin thu soin Karthik chu mi pafel takani thu chu a hrila an thalak dun na te chu mu in Karthik nen chuan in ngai zong angin a soya office bathroom a te chuan in murufo anga soin Karthik nen chuan in ngai zong angin a thian te bula a soi thina Karthik hit langwal fel takni in tuma abe chengai lem lova nula zung thei to phot chu du ve vekin ramia inen po anin kop chhozela in holo na chu in stratutin hunan mangdun thin ani Karthik chu ramia ina lengina tuk mai hi abate yani to a an pani chuan in lemin nuam taka hun man antuma ramia ichuan abate lompuin Karthik tan chuan a taksa a hlan ve ta ani ramia ite ho chu goa lama chol manga zin ve in a tho puite po an kal ve a Karthik chu ngak charcharin aron lang ve mi lova ramia ichuan a chan hrelo ve hle in Karthik chu a khol thina nima sela Karthik chuan chang theilo vin ramia ichuan a chan a hrelo viau maya a thian te nor na awang chuan rela lut ve in aril ruwa Karthik ba ka thei to lo ani a ramia ichuan Karthik chu khol thein enghar sat na nge ito ti ina zota Karthik chuan anu adam lo thu hrilin khol po a hriat lo thu ina changa ramia ichuan adu ema wangin Karthik thu soi chu apom veka a har sana to wang chuan a khongai letling ani ber mai ramia ichuan SCP Vijay ne na an chanchin chu soi zelin zankhat chu party in an tho puipa chu America lama zin turin an tia na a tho that wangani thu an pu chuan hrilin Karthik chuan a thik viau maya America rama zin chu a dream ber ni ve in a tho puipa awang chuan zu a introva arui noya wang chuan ramia ichuan hroi ho in Karthik chu a in thunun theilova US a zin chu a thil chak berani wangin Karthik ril runa chu a rui noi ve khop mai
ACP Vijay Prakash suan nang maang tho hian meiche pakhat Jenny I aron kala I pasal Karthik khi apasalani thu le abo thu aron report ve asin ti in ramia ichu ahrila ramia ichu makti ve le in Karthik hian ama lo midanga nei anga angaya ni masela ahmangai ema wangchon ring chephal lovin Karthik ahmu ma chu riludanga puthei big lo ani ACP Vijay Prakash suan ramia ichu Jenny bulawa hruain Jenny ichu an thonthung ngai nom do alo nei ve a pasal Karthik chu abo thu report ve thovin Vijay nena chuan in muto MT ina zota Vijay chuan bo anga an zon mek Karthik khi meiche bum mang anga ngain Karthik an mu ma chuan khesi chinfel thei ani aring lova Karthik hian nupui pahnih lo nei po ni sela ama an mu ma chu ti thei an nei tlem ve khop mai ACP Vijay chuan Karthik te office lo in an pu ber chu a muwa pu ber chuan tu nge ini tinge ka office a iron lu ve ngoti in a lo tham lo viau maya Vijay chuan ACP ani thu hrilin ramia in Karthik ni ni liam ta a bo aron report thu chu a hrila Karthik chanchin zotin mi pafel takani thu an pu chuan a lo hrila midang chu kom ve zelin Karthik hian midang buma nupui pahni laia nei chu an ring lova Vijay po alu hai ve hle in a case boy pui lai chu olsam taka chinfel mai thei ani don lo ti a hrethiam bok ACP Vijay chung Karthik chu mi pafel tak angina ma hretu ten an hrevek ti chu a hreto a CCTV atanga che dan vel chu an ena auto driver ho nena chuan an mule mulo zotin ni hiliam ta kha chuan an lo mu veka suami chuan a pu ACP Vijay nena Karthik chu mi bo anga TV lama puan chu amai tha in a hriat thu chu a hrila a thalak chu tar chu tum to in Karthik an mu ma chu an case a fel don lo ti an hrethiam ve bok suami te chuang Karthik thalak chu pho chuakin chanchin tharlama an puang na sa viau maya Karthik chu mi pakhat hian a hriat thu ron soin journalist pa po chuan alo chik viau maya ACP chuang Karthik hri anga in soi chu mu adu thu soin anin muwa chu pawalai chuang Karthik chu an open lai atanga akom thina ni thu a hrila ACP chuan putari ni to sia Karthik te chu tlangwal thalai lo malani ti in a hrila chu pa chuang Karthik ani lo a ming dik tak chu Krishnamurthy alom tia hrilin chu pa chu mental hospital atanga lo kalania Vijay chuan makti toling Krishna chu kumtam takliam ta khana bowatia hrilin ama enkol tu te chuan an ron hruaya chu putar chuan ACP Vijay ne na do da sailo thu hrilin a aw vak vaka Karthik chu Karthik ni lovin Krishnamurthy ani thu chu apuanga ACP Vijay pon makti ve le in a case boy pui lai chu atang lam ve khop mai meiche pakhat trong theilo zai zirami bethin ko pali chuan ACP Vijay chu aron muwa Karthik chu apasalani thule abo thu chu aron report vele a ramia ile Jenny te angtho khan Karthik chu ahmangai thu soin apasalang chuan aron reporta ACP chuan Karthik chu azon mu phot angai ti hria in meiche pathum lai nupuya aneya wangchuna chan hria da chak ve khop mai suami khan ACP Vijay chu rang kovin Karthik ani lo Krishnamurthy ani kha tiaron soi mi adana atanga local kha aruang an charti in aron hrila ACP Vijay chuan vakal nga lang tia hrilin ruang an charna mun chu an thlenga mi anglo anga an ngai ruang chu mu in Karthik hian zepa nei nge ti chu ACP rin dan ani ya Karthik chu meiche pathum ba ka tual that anga pu thei ani wang chuan man chu nge atum bok ACP Vijay chuan Krishna thalak chu enin Karthik nen anin angle ti a hretheya a case boy pui lai chu angai angot aya harsa ani ti hrethein aril ruha chu zu a introva no ni khatleka lung oi theilovin rui thenop chuan ina amanglama Karthik kha mu ina rombeya ACP Vijay chuan hlau ve le in mangchi awangin a boi ve khop mai ACP Vijay chuan khol dongin Karthik an mu thu le an mek thu chu an ron report ta rang taka kal ve ngaling Karthik chu an uma walbet vekin Karthik chu an man chuaka police station lama hroi ngalin Vijay chu an dop tran atum ve ta ani Karthik chu dop ni in nupui pathum lai ani da chan chu an zota Karthik chu an heng mi te hi ka hrengai mi lo tia changin dop do angai don ti an hria a
police ho chuan vorepin karthik chuan atlan bo lo thu in a changa hengmi te hi tuma ka hrengai lo kanupui te po an ni lo ti in a tang ve tlata SCP Vijay chuan an nupui te ko sakatum ta ani karthik nupui anga inchal jeni churon thlengin Vijay ne na chuan apasal voto lo turin ange na police ho chu vadangin karthik ne na chuan khonge ikalbo daya min ngai velawem ni tia zotin karthik chuan tunge ini ti ina lo zota SCP chuan makti tolin ramia ipo aron thlenga karthik chu apasalang chi aron en calling karthik chuan alo hralo le a SCP Vijay chuan kisor voto su mei che ta ka hroi chuak ro tia hrilin karthik chu thataka do patum ta ani SCP Vijay chuan ramia Jenny ile gopalit thalak chu entirin karthik chuan tuma a hriat lo thu in a changa ka boinan heng mei che te hian min phia ruani hi tia hrilin SCP chuan a ring ve trana karthik hian zepa nei ani chung hriat chu atumin thei top chu atum ve bok SCP Vijay chuan karthik chu hruai chuakin ramia I chena hmuna chuan a kalpuya get veng tu te chuan lo hrengrengin karthik chuan tuma a hrelowa Vijay chuan do da soi anga ngai tranin an na thona office lama chuan a hruai le a karthik chu lo hrevekin karthik ero chu mitlem te ba ka hrelowa SCP Vijay chuan thil thlendan ngai tu awangwangin suami a chuan karthik hi in puang khopin do pila a felmai alom ti in a hrila SCP Vijay ero chuan mai pal kan nein ka hriat tia hrilin karthik khesa hian hriat lo engemaw anlan nei a ring bok karthik chu ro rel na ma hroi ni in jat chuan an pu na che hi adik vekem hei evidence an nei thabok si ti in a zota karthik chuan ukil karoi min phal sakula nupui pathum ka nei lo zia chu in hremayang ti in a changa jat chuan kar khat chung hun pele in karthik chuan mei chi abum lo zia fi atum ve ta ani SCP Vijay chu mei che pakhat priya I hian ron mule in karthik nupui ani thu chu aron report le a anin nei certificate le thalak adar thlenga ron phorin SCP Vijay chu makati tola priya I chu ni ni kalta kha min tlansan ti in a hrila karthik hian mei che pali lai bumin atana lama chuan an hruaya priya I chuan kisor pistol pai chu thutin karthik chu akapa ni masela ka plumman lovin priya I po chu an mana karthik chu damdo in lama an hruai ta ani priya ile SCP Vijay chu in komin Vijay chu an engwanga kap nge ini ti in a zota priya I chu an keima anga midanga bum to lo nan tia changin SCP Vijay ne na chuan ngai damadila karthik hian kum khat liam ta kha min tlansan daya ke chuan kala mangai reng ti in a hrila nimin loka tlansan anga soya wangkhan ngai dam dilin karthik chu damdo in a trangin atlan bo daya SCP Vijay chu hrilni in kisor te khan an uma karthik chu tlan chezelin journalist pakhat chu amuwa min tlan bo puila ka chanchin chu atur ka hrilang che tia thamin journalist nen chuan an tlan bo dun ta ani kisor chuan SCP Vijay ne na karthik tlan bo thu hrilin Vijay chuan anupui anga inchal ta ka hril vek ro ven himan ngayang ti in a hrila ni masela karthik nupui anga inchal ta chu bo vekin journalist le karthik chu aning koma karthik chuan eng wangin nge khang mei che ho khan an pasal anga min soi tat le tia zotin journalist chuan tunge kap tu chakhathi in a zota karthik chuan kha chu kanupui ka tlansan priya yani khati in a changa priya kha chu anupui lo ni rengin midang ho ero anupui an ni lo thu a hrila karthik chu zo na zot le in engtin nge kumtam taka upa krishna ni chungin karthik ini theiti in a zot le a karthik chuan kan mela in anga ni mai alom ti in a changa journalist chuan police call dongin karthik chuan a chu sak daya anupui anga inchal te chu vazon chu atum ta ani karthik nupui diktak priya I chu lok apa tangin ukil pakhat hian a ron bel chuaka ipasal karthik tir kania tia ron hrilin karthik mutur ang chuan a hruaya priya I chuan la hmangai vereng in a pasal mutur chuan a kal ve ta ani karthik le journalist chuan ramia I chu en thla in a chuak lai an hmuwa eng thuruk chiange an nei hreturin an zui ru a thui fe an zui nu chuan karthik nupui anga inchal pathum te chu an hmu chuaka an tong lai chu video a cover vekin karthik nupui angin lemman lo changa karthik chuan va po in achunga diklo taka an che na chan chu azot ta ani priya I chu kudam pakhata hroi ni in Peter pakhat chhul thalo ang deuh hian a ron hmuwa karthik chu lo hmak lok ro tia hrilin priya hian ring helma se ti thei pakhat ma anei lo ani
Peter te chu in puangin a ming dik tak chu Sarasvati ani thu soin kum enge mozat liam ta khan Krishnamurti chu angai zong thina Krishnamurti chu lem chanthiam takni in Sarasvati hian angai zong thina ngai zong mai ni lovin a chil tata a chilawang chuan anei theidan tur ngai tu ave in Krishnamurti an lekha athon angina ziak chopa dakpu hne na chuan in thon tirin a chiar tira dakpu hne na chuan tu ma hne na hril su oti ange nin dakpu chuan a soi dar veka Krishna nin chuan in ngai zong angin kuwa cheng ho chuan an ngai veka te chuan Sarasvati ruam hanaten om taka wang chuan Krishna bialnu te chung kwa chu amati lawan thi veka Sarasvati thilti dan chu apa chuan hre chuakin Krishna hi inei theilo wangti in a hrilla Sarasvati chuan apa po thatle in a hmangai Krishna nei tur chuan ti hre pakhat ma anei lova Krishna bialnu anga a omta ka chuan Krishna pa te chuan in nei tir tumin Sarasvati chu Krishna chuan nei du lova ima sela a game ten om taka wang chuan nei vele in anin nei zana niya Krishna chuan Sarasvati chuan ril rulama har satna anei ti hre chuakin ama angin boruak chu a betrina mi hena soyatum chuan Sarasvati chuan game khele in a challa tawa mi a angin soitum ma se Krishna chu tu man an ring lova kan cheda in luya azuang luta Krishna chu thi angangai vekin Sarasvati ero chuan abula angin angaya Krishna chu bemolmol zelin a ati chu an rechuaka pangpar hun lama dani in a chu anu chuan thi angai Krishna no pui fanau te chu a muwa atira kan muang khan that vekin karthik chu a mule a Krishna nen anin an ema wang chuan Krishna emoti in tha dan tur chu angai tuale a nima sila tar mai ani to wang chuan thopui tur zongin ramia ite thian ho party holam chu a muwa tlangwal sul ho chuan pong sul tumin Sarasvati hian alo chana awin ena tang kopa charin ramia te chuan engtin nge lom thu kan hrilang chati in an hrila Sarasvati chuan karthik chanchin chu hrilin ka fanu nenanin neya nima sela awi resana phubala kaduti ina in soi khongai thlaka ti chuan ramia te thian ho chuan lom tu soinan an trampui ta ani SCP Vijay chuan zeni te thian ho chu khong bo vekin Sarasvati le priyai chu an zonga an biruk na mun chu thlengin journalist po kha an thopui alo niya Sarasvati chuan karthik chu Krishna emolati in anin beya nima sela silai chu ina male ama a in kapa priyai chu zong chuakin an sana Sarasvati ril rubuai zara state khat police an buai ve khop mai